Hun hlu tak senga helai hmuna lo kal zawng zawng te TKP Lunglawn Unit aiawn chibai ka buk cheu a, hei kan hriat theuh angin kumin hi TKP Lunglawn Unit Diamond Jubilee kha a ni a, kum tirah Diamond Jubilee lawmna programme te kawng hrang hrang kan nei a, hun hlimawm tak kan hmang ho tawh a, tisa ruai leh thlarau lam ruai pawh hlim takin kan theh ho a nih kha. Pathianin kum sawmruk chhung min hruaina hi ropui kan ti a, Tuna TKP member te hian Krista leh Kohhran tana hruaitu hmasa te bul lo tan tawhna hi tham ral mai lova kan hmuh phak lo ni mahsela phum bo a awm luhna tur atan zaninah hianin inkawm hona buatsaih ila kan ti a. Kan hruaitu hmasa ten hun harsa leh khirh tak tak te in lo pal tlang a, khang zawng zawng te kha i a then a zar kan hriat theihna turin zanin hi hun kan han buatsaih a ni. Hruaitu lo ni tawh zawng zawng te pawh insawm kha duh viau mah ila, i tlang hrang hrangah te kan lo awm a, tin thenkhat kum upa deuh tawh te an lo ni a, kum tin i chhungkaw lam buaina leh mimal harsatna avang te pawn zaninah hian thenkhat an lo kal thei lo nain veng chhunga awm ang ang kan hruaitu hlui te kum sanghnih hma lama mi ho te kan han sawm cheuh a, kan sawmna te min ngaihpawimawh sak a, helai hmuna in lo kal hi kan lawm em em a. Chutih rualin kan hruaitu mual liam ta te kan hre reng a, zaninah hian anni pawh kan rilruin kan ui tak zet a ni tih kha kan han sawi nawn leh a ni. Le a hmasain kan hun te Pathian hnenah inkawltirna kan nei anga TKP Lunglawn Unit 2019 President Pu PC Lalthanzuala'n Pathian hnenah tawngtaina a neih hnuah kan programme hman dan tur kha Kan sawi chho zel dawn nia. Aw, Pathian hmaah tawngtai kun ang u. Khawngaihna, zahngaihna i kut chaka min hruai thintu, mihringte danglam thin ni mai la, kan rin Pathian i ni a i danglam ngai lo va. Chu pawn Pathiana chuan min kaihruai min enkawl a, He lunglawn Unit TKP a lo din tan tirh kum 1959 atanga vawiini thleng maiin i khawngaihna Kohhranah thalaite zingah min hmuh tir zel a i hnenah hmasain lawmthu kan hrilh a che. Zainah hian Lalpa, hei kum 60 hmel TKP lunglawn Unit in a lo hmuh takah chuan kan hruaitute Hun harsa tak tak pal tlanga mahni inlum kalsan a, mahni hrehawm pawh tuara Lalpa pawisa lova i ram tana lo thawk thin te, kan hruaitu hlui duhawm tak tak te inkawm hona programme kan hmang dawn a ni a. He kum 60 puala kan hun hman turah hian Lalpa i hnathawh ropui tak tak min hmuh tir tawhna te, hre pha lo te leh la hmu ve lo te pawn a he video an en atanga an hriat a an hmuh ve hi kan duhsak a, kan hun lo kal leh zel turah pawh he thil hi a hlu dawn a ni tih hi a lang chiang reng a ni. Chuvang chuan zan in kan hun hman tur hi nangman i kut ropuiah min kawl sak la. He hun kan hman chhung hian harsatna, buaina, Engmah awm lo turin nangin Thlarau Thianghlim thlazar hnuaiah kan zavai hian min thuk ru la, min hum him la, i khawngaihna kutah i Fapa Isua Krista hmingin kan rawn inkawl tir e. Amen. Le kei hi ka tawng rang thin a, kha ka pu te kha chuan tawng muang deuh let pawh kha min han ti a. I zaninah hian hlim deuh hun hman kan tum ang a, tumah kha insum lo ta ila a tha awm e. Chanchin ropui tak tak nei tu nei tawh tu te kha in ni hlawm a, i heng hi thangthar thalai lo awm leh zel tur ten an hriat ve theihna tur atan zan in hi hun tha hun remchang a ni tih kha hre ta ila, i han sawi ta mai mai ila engmaw in chanchin in lo chet fuh loh palna te kha khawi mawlai te lo chhuak thin a, chu chu a sawitu te Kha mi thenkhat mi dang dang kha an lo ni a, an copy chuan belh te a lo awm zel a, kha khanin thil ni loah ten a chhuak ta fo thin a ni. Vawiinah hian zaninah hianin khatiang kha ih a nih dan dik tak kha kan sawi mai khanin e chu mi zawk chu a ni maw an tih theihna tur khan ih kan insum lo tlang dawn nia tih kha kan sawi a nih chu. Ih tihian kan hun hman dan tur kha han sawi ta ila a thawm e. TKP rawngbawlna hlawk thlak kan tih leh hriat reng tlak kan tih ang chi te I project lian tak tak kan neih tawh ho te khangah khan khawtlang tana hnathawh Khawtlang thatna leh in unauna ti nghet turin ka thawk anga tih te, khalam hawia ke kan lo pen tawhna ang chi te, TKP rawngbawlna lian tham ang kan neih tawh kan hun lai ami te kha in sawi dan dan ta ila, insium lo ila, zaninah hianin i kan vai khanin i sawi theuh kha tum zial ta ila tha awm e. Le TKP din tirh khan keini kha chu Kohhran ah rawngbawltu ang hun chang kan ni tawh a, kan naute Mawia te ho khan an huaihawt a ni ber a, a hnu deuhah chuan khan zakua sawmnga pakua atang kha chuan TKP kan ni ni tho va, hun hlimawm tak a ni a, TKP din tirh kha amaherawh chu Kohhran hrang hrangah khan a ding tir a nih avangin Kohhranin min veng deuh a, kan kal chak lutuk te emaw ka kal dik loh kha an ven avangin kan vengah pawh khanin a din tirh te kha chuan kan ding lo va. Tichuan kei pawh sangha zakua sawmruk pakhat leh sangha zakua sawmruk pahnih leh sangha zakua sawmruk paruk leh sangha zakua sawmsarih pakhatah khan Vice President ka lo ni a, kum li lai kum hrang hrangah kha ka ni a, sangha zakua sawmsarih pakhatah kha chuan upa a thlan kan lo ni ta a, upa kan lo ni ta a. Tin, tualchhung chanchin sawi tam vak lo ila sawi tur chu ka hre tep a, amaherawh chu sangha zakua sawmsarih pakhat khang lai kha chuanin MGKP Central Executive Committee ah khan kan tel daih tawh a, Kei leh Pu Rothanga, kan upa Rothanga kha nen khan khami GKP Committee khanin Mizoram Baptist Kohhran GKP aiawha KTP Conference kawnpui a neihah khanin Sangha Zakua 72 khan palaiah min ruat ta a. Ani ka khengpui pa Pu Ro kha chu kum kaia kum khat a nia engkimah ani kha President nih chu kei kha Vice President ka nia. Tin Kohhranah a ni Chairman a nih kha chuan kei kha Secretary kha Kohhranah pawh ka nia tiang inkawp kha kan nia. Hlim takin kan va kal ta Aizawlah chutih laia KTP hotute chu Rokam lova te ho kha an ni a, mi fel tak tak an ni a, Aizawlah khan Kawnpuia kal turin an motor ah min la ta, kan chhuk ta tikhan kei kha thusawi thiam lo zawk ka nia, report ka pe a, GKP Mizoram report ka pe a, tin thusawitu atan Pu Upa Rothanga kha ruat a ni ta, khatih laian Thupui kha chanchin tha hrilh darh tih a ni a, Pu Roa kha chu thusawi thiam hi a nia, an sawi tak tak chu KTP ho khan an rui ta a ni chanchin tha hrilh kha. Zan inkhawmah khanin kan synod reng an muang lutuk, enga hmanhmawh tul an ti ta deuh noh mai a, an upa ti mai la, Vanlalawma Education Director U Phulpui a mi kha a lo ding a, naute u insum reuh reuh a ti a, tin Pastor Lalhlura an Pastor pension tawh hmanlaiin lehkhabu pawh ziak i thu ni se tih ziaktu khan e naute u chuti mai tur a ni lo Synod Inkhawmpui leh Baptist Assembly hi Pathianin Lal Thutthleng atangin a thlir reng a ni. Chutiang a nangni dem mai thei ni lo ve an ti a, tah khanin an dawh ta an dai ta deuh va. Pu Roa kha chu thusawi kha thiam em em mai, an rui a ni mai a ni, chanchin tha hrilh ber kha. Tah chuan tlangval lal tlawm lova kha lo kal dak dak a, min rawn bia a, nang kha chhim palai a mi nih kha a ti a, ni e, a intungtai atang pawhin a danglam a, chhim palai nih ka hria a ni, chuvangin hei pastor hna kan dil a, thing dawla ka thianpa nen min lo recommend dawn nia a ti a, kan thlen chuanin Zotlang Assembly a awm a. Kan naute upa pahnih tlawm lova hria an awm a, han sawi teh se, a chanchin an ti a. Kan sawi bauh bauh a, kei khan tawngkam thiam vak lo in mahse upa ho duh zawng tak khan kan Baptist rin dan ang. Thusawi thiam bawk leh pianthar uar deuh mai a nia kan ti a. Pu Roa khan an sawi leh ta zauh zauh ta, vote an la ta, an vote vek a nih chu. Tlangval lal tlawm lova kha pastor ah kan la ta a, a thusawi thiam te kan sawi avang khan mual inkhawm an ruai ta nge nge a, tiang khan kan palai chu kan hlawk khawp mai. Tin, male voice te an lo uar a, hmar lam khan Mizo male voice te an lo ti a, tikhan kan hawn khan ka sawi hawt ta a, kan kohhranah pawh khanin male voice kha kan din ta, Pu Rinawma te, Pu Chalhir te ho aw tha pui pui an lo awm bawk a, kan hlim ta em em mai a, chuavang TKP ka nih laia ka hun tawng Ropui tak nih ka hria a, a nuihzat thlak tak tak leh hnatlan buh phurh teng reng hlo thawh teng reng kha chu tam a, mahse kha lam kha chu ka sawi lo vang a, chu zawng chu ni mai rawh se, ka lawm e. Hei kei hi H Ngur Muana ka ni a, hei Lunglawn TKP unit ah hianin OB ah hian ka lo awm ve nual mai a, Pathian khawngaihna in. Sangkhat zakua sawmsarih panga sarih ruk sarih siar sarih ah hianin Assistant Secretary ka ni a, tin sarih riat sarih kua sawmriat riat khat kum li chhung hi Secretary ah khan ka awm a, tin chu bakah chuan sawmriat pahnih riat riat leh riat kua hemi kum thum chhung hian President ah khan ka lo awm ve a. Tichuanin he kan unit ah hian Pathian khaw ina zarah Kum sawm lai chu o biak a lo awm ve anih chu. Ka lawm khawp mai hi Pathian khawngaihna ka zawn liau liau a ni a. Sawi tur chu ka nei ve nual a marawh chu tual chhung inrelbawlna leh activity kha chu ka lo chhinchhi em em lutuk lo va. Thil tam tak awm a thing phurh hna tlang tih ang reng eng eng emaw kha chu awm ve nual mai a. Amarawh chu ka han chhinchhiah zual deuh hlek a chu heng hruaitu ka awm ve kum hianin Sawmriat pariat Christmas leh riat kua kum thar hmang khan Rabah ah kan zu kal a ni. Upa Rothanga speaker ah kan hmang a, TKP pualin maw khatah khan Kohhran 15 dawn lai ni ka hria kan tlawh a. Khatah khan mi 20 chuang hret kan kalin ka hria. A lawmawm khawp mai a. Tin chu lo leh ah chuanin ih Bel theiah khanin a kum kha helai hian lo ziak a ka lo chhinchhiah ta chiah lo va, bel theiah khan khami kum aw khami kum vek a ni 89 Christmas hmangin khawlai bel theiah khuanin school leh biakinn sa khan hun kan zu hmang ve TKP khan tin chu lo leh chu Tui chunga work camp kan neih kha ka lo hre tawh lo a, 91 khan lo thek ka ring mai ang, ka hre chiang chiah tawh lo. Kha kha ruah te kha sur a ni kha mi kum kha tlat a na, i favang lam deuh ruah a la sur theih lai khan i awm ang aw ka ti ta deuh a, khatah te khan kan han kal ve a. Tin, hemi souvenir ah khan ka hmuh mai pawh a ni maithei a, i bualte kohhran TKP na kan va tlawh tum kha Awm tlat. Inrinni a kan kal a, Sunday kan hmang a, kha kha bial pawn a kan va chhuah, zan riak a kan va chhuah deuh chunin ka hria. Khang ho a kha hemi hruaitu ka nih hun chhunga kan han chhuah vah ve na deuh hlek chunin ka hria. Dang chu a ka hre chiah lo. Tiang khanin ka lo ni ve nawk nawk a, mar chu heng te hi ka han sawi tak na a, hruaitu ka nihna atanga ka hnuh chhuah lam ni lovin Kan nih kumah khang kan hotu dangte leh member te thahnem ngaihna zarah khan kan chhuak kha nia maw? Kha kan lo ngai thla sual palh thei a, amaherawh chu khang lai khan a hruaitu kha kan lo nih ve tlat avang khan kan sawi lang a, a chhan chu khang hunah te khanin thil tih kha har ve viau mai a, kan tum kha ruh ve a kan phak tawkah chuan tiang a lungrual taka kan han Thawk ho thei te kha lawmawm ka ti khawp mai a, tun thleng hian ka rilru her la cham ve a ni. Pathianah phei chuan engmah tham chu ni lova, tin keimah mimal thahnem ngaihna pawh a ni lova, mahse keimahni hun lai thil thleng kha ni ve tlat mai a, ka lawm khawp mai khang ho kha i tual chhung pawn lam deuh hlek a ka han chhinchhiah thei deuh chu ni a, heng te hi Pathian zar ngawih ngawih a ka chan leh Kan va chhuah ve na te khan nia lawmawm ka ti khawp mai a. Ti lo kha chu TKP ang kha chuanin Kawng dang han sawi tur ka hre em em lo kei chuan male voice a rawh kha chuan kan chhuak fo mai. Kha kha chu TKP pawh ni vak lo va, Pathian khawngaihna hi vui ni thlengin keima phak tawkah ka ti dawn a, ka phak lo va ni zawk awm e a, Pathian khawngaihna changin ti hian ka la kal ve zel a, chulai chu ka han sawi lang ve nia ka lawm e. Thusawi tur em pawn ka lo inbuatsaih lo a, tel ve mai tura ka inngai a, amaherawhchu zan ina kan tel takah chuan Thil nihna tam tak sawi tur chu awm mah sela tawi te chuan sawi ve ka duh a. Ka hming hi Ep Lalthantluanga ka ni a, tunah chuan Lunglawn East BCM ah ka lawi a, ih hruaitu ka nih kum Chutiang ka lo chhinchhiah lo va, amaherawhchu Secretary te, Assistant Secretary te, Treasurer leh Finance Assistant Treasurer la ni khatah chuan chutiang chu ka lo chelh ve tawh a. Tin, TKP kan nih lai hian tunlai nen hian in an lohna hlek awmin ka hria a. Khatih lai TKP kha chu kan TKP deuh bik a mi aw ka ti a. Thil tih tur awmah pawh TKP a nih kha chuan tu tih turah mah kan ngai lo, kan tih turah khan kan ngai theuh mai a. Tin, ih hotu ni lovin hruaitu nih kha kan tum hlawm niin ka hria, kan hma a, tunah kan senior upa RK hmangaihna sawi ang khan hruaitu an ni a, hotu enin kan en lo va, hruaitu enin kan en a, chutiang chu kan awm dan chho a ni a. Tin, khawmpui kal te hian tum hnih han sawi lan ka duh chu, Tlabunga khawmpui a awm dawn a, tah chuanin Engtin nge niang aw kan tia kan han ngaihtuah ho a, kal thei tur kan thian za ho zingah khan pathum kha kan han tia, tlabung kan la hmu si lo a, dam chhung te hian kan hmu lo palh ang a, i ke ngatin i kal ang u kan tia, Pu Chhuanvawra nen, PC Lianbuanga nen kan pathumin ruksai kan ak a, ke in kan kal a, lungsenah kan riak a, Lungsen atangin tlabung kan ban a, chuan kan thlen in turah khan Pu Sap Zina an tia chumi inah chuan kan thleng a, min dah lal em em mai a, vawikhat chaw kan ei dawn a, khatah khan chaw chaw tlangah khan hmawlh te hi lo invit va mai a, engtizia nge chaw khawrh tu nula ni sia an tia khan paih. A hnuah an rawn dan leh engti hria nge aw kan ti an ngaichang ta a, cheng kawl kherna tur kha lo nia. Khatiang khanin chet dan kha lo inang lo a, chu chu tun hnua kan han awm leh te pawn tlabungah te pawh an la dam a, kan intlawh chhuak a, chhungkhat ang mai kan awm a. Khang ang te kha i rilruah kan tum a, chuan Vanlaiphaiah khawmpui a awm leh ta, tah chuan TKP member kal thei tur kan han tih khan kan lo awm nual mai a, ke ngatin kan kal ang a, ke ngatin kan hawng ang, buhfai pawh mahni inken theuh tur kan ti a, chuan truck pawh a awm TMB ah khanin remchang a awm hlauh mai a. Leite thleng kan chuang chho va, leite atangin kan kal a, ke in Darzo ram Nalkawnah kan riak ta thlam ah buh seng zawh hnu ania, buh chul ramah khan. Tah chuan eng eng emaw bungbel te kha chu kan inkeng vek a, chawhmeh te pawh eng emaw kha kan ak a, chuan eirawng kan bawl a, zan kan riak ta a. Tah chuan a tukah eirawng kan bawl leh a, chawikhamah Vanlai phai banin kan kal a. Chungah chuan sawi khawm lai kha nia nuam kan ti viau a, amarawh chu thlen in sem thuah khanin vanduai mi pathum an awm a. Chung chuan hotute hnenah khan heng hi min sawn sak teh u a, an tan a hrehawm lutuk a, A neitu i thlen an thlen in te tan pawh hriau mang kan tia, mahse min sawn sak ta chuang lo va, anmahni. Mi pahnih chuan awm ta lova PC Lalsangpuii leh Thannguri hei nia pakhat leh chu Pi Zakhumi saw nia. Ah tiang khan kan kal a, hawn lamah chuan kan kal leh ta Vanlaiphai atangin mau darh khi kan ban a, chaw te kan chhum a kan ei kham kha tuk zinga ei tur kha thenin kan bawl a, thenin chengkawl kan chhit a, kan chhum a, kan han mut dawnah kha chuan a heta i ai chuan Zobawk ban chho ila kan ti a, chungah ka han sawi chhan a chu TKP member ten hotu te ni loin hruaitu te thu an awih zia tih lan ka duh vang a nia. Tah chuan chaw bel zawn an awm a, chawhmeh bel zawn an awm a, tikhan mau dar chuan keiin kan kal ta pumpelah te kan chho va, hei Pu Sawma tinah hian maipawl kan chhum belh a, kan ei ta a. Chumi kalkawngah chuan Thannguri leh Sangpui ka tih kha chaw bel an zawn a ni. Tah chuan an ril kha lo tram ngang mai kan tram chhawl kan thlan te tla but but a hei u buang an chaw ei chaw kan bar mai dawn kan tia in ei chuan zo bawk an ei lo vang a tia kan ei ngam si lo an tia chaw bel zawn chung khan an tram chhawl a chu chuan ei ru ka tih pawh khan Mi pakhatin ei lo ru an tih tawh kha chuan an thu bawhchhiat ai kha chuan ei miah loin zo bawk an thleng a ni. Chutiang ang chuan TKP rilru kha hotute ah khan a innghat a. Khatiang khan zo bawkah chuan kan ei a, zo bawk atang chuan hahdamin lunglawn kan van phei ta a. Khang hun lai te khan a hruaitu nih te kha a nawmna em em chu thu awihna kha a ni. Tunlai hian kan chhut thin a, kan inang ta lo viauin ka hria thin a, amaherawhchu kan dinhmun te, kan khawsak dan te, a hun te a lo danglam a. Chu chiang avang chuan a hruaitu ni lova hotu awm a awm te pawh hi kan awm ta mi aw tih te pawh ka ngaihtuah thleng a, heng laiah heng tiangah hian tunlaia hruaitu te pawh hian Thil kan hriat chian pawimawh hlein ka hria a, thusawi vak tura ka inruat lo avangin chu chu ka sawi thei tawk ni se ka lawm e. Sangkhat zakua sawmsarih an tan in tan ange aw TKP member an ni tan tawh nia Armal sawma ka ni maw tunah upa ka ni ve tawh a Sangkhat zakua sawmsarih Kha chuan TKP member ah an awm ve tan tawh a, Paul sarih kan zir a. Pu Ngurmuana te ho ni ta berin ka hria, thingpui lumah min ruat a, Pu Ngeng te inah Luaia te ho nen thingkhawnah kan mu a, kan harh changin thingpui kan va sem thin a, tiang vel chu kan tan a nia. 76 khan helaiah lehkha zirin ka rawn awm leh a, Tah chuanin Pu Ngurmuana group ah hian ka awm tlat a ni. I group hna tlang leh tih velah te pawh khan maw zirna avang ten hmun hrang hrangah Zobawk ah te Shillong lamah te khatiang khan Rahsi veng lamah te ka awm thin a. Hna avang te pawhin Sangkhat zakua 84 ah in ka rawn sa a. Tah chuanin khual ang reng tak si, khual lo ru deuh si khan ka awm a. 99 kum tirah OB in thlanga tah chuanin ka kal ve a, Executive te kha an thlang nghal a ni. Chutah chuanin hei nula RK Romawi la nia maw? Pu Sawma hi Executive a awm ve sela tha nga a ti a, Executive a min dahtu ka ti dawn nge ni awm tura rawtna siamtu a nia. Ta rang chuan 90 atang chuanin Executive Committee ah ka awm ve ta a. Tichuan TKP ah kan han awm chho a Executive Committee ah hnatlang leh thil tih group thil tih kha chu tam mai. Kan sawi duh pakhat chu he lunglawn kohhrana thil a awm ngai lo. TKP ah pawh thil a awm ngai lo. Rahsi vengah khan Pu Aizama te hei riat ruk riat sarih riat riat vel khan ka va khawsa a. Thalai ho hi Christmas dawn zan vel ai chuan an bo vek zel a, an zaikhawm ngai lo, program an tel ngai lo. Chuvangin thalai hip khawm na i ngaihtuah ngu an tia. Program nuam em em hlimawm takin zan dar 12 thleng deuh thawn an siam a, chu chu helaia executive a ka awm khan kan rawt ve ta a. Chumi kan han rawt takah chuan hei ka bula thu Upa RK hmangaih te kan kohhranah kan superior kan pa an nia. E khai hei thalai te an zaikhawm ngai si lo an vak a, a thenin chhang an kang a, chuai chuan TKP hi i Min phalsak ulangin Eve kan hmang hrang ang kan ti a, Yanni nen te pawh a chhinchhiah vek a. Tichuan TKP te kha min phalsak ta a, Christmas Eve kha sangkhat zakua sawmkua atangin Lunglawnah hian kan hmang ta a. Kan hmang chho ta zel a, kua khatah te, kua hnih, kua thum, kua li, kua khat atang khanin kua li thlengin President ah Pathian khawngaihna avangin ka awm a. Chungah chuan Christmas Eve kha kan hmang ta zel a, a tir kha chuanin Kohhranin min phal em em lai khan sawiselna kha kan tawk nasa ta khawp mai a, a bik takin zaikhawm ho atangin kan ti teh ang. I Kohhran Committee kha chuan min phal reng tawh a, Zaikhawm ho kha a tukawkah khian Lunglawn khua hetiang kan ti ngai lo reng reng, enga tinge hetian an rawn tih? TKP ho min ti a, TKP kha min rawn tem ta a ni. A rawttu leh tih hrat a nia ka ngawi reng mai a. Chuan a kum leh kan ti leh a, hetah primary sikul ah te Puzar ah te ni ah te he lamah te hei Pirin Tluangi te lamah khatiang khan kan hmang zel ta a. Limawm takin program tha lai khan kan hmang a, ar sawh chiar te tiang khanin a fellowship hun nuam tak kha Christmas dawn zanah kan hmang ta thin a, tah khan thalai tei bu tur tam tak kha khanu Christmas Eve kan hman kha tah chuanin kan hmang chho ta zel a, tichuan ka hun kha an tawp ve ta kan tia nge 95 ah khan kan pastor ni ta Pu Lalnunsanga kha President a rawn ni a. A ngawi ro ko khanin program a nih chuan Eve i hmang tawh lo teh u. A rawn tia Christmas Eve kha tawp ta a. Khawlianah ka thawk a, tah Christmas a rawn hmang leh tho a. Tichuanin thalai khan Eve khan hmang ta lo va. Zaikhawmna lam hi ka kal ve fo thin a, regular tak hian thalai khan leh duak a, an kal ta chuang lo. Khami TKP atang erawh kha chuanin a tum kha chu Thalai te hip khawm kha a ni a, mahse Kohhran programme ah i ti ang aw an tia ti khan kan President thar khan an tia, thalai kha kan zai khawm ta miuh chuang chuan ka hre lo khang zan te pawh khan. Kha kha tun thleng hianin kan la chhawm chho ta deuh hian ka hria a, he lamah pawh khu lamah pawh East lamah pawh amarawh chu a dan an thiam tawh a, a dawn zan kher ni lo, a if ah kher lo te advance tih ten tiang hian an hmang chho ta zel a ni. Lai kha kan sawi duh pakhat a ni a. Tin, chu lo leh chuanin activities kha a tam khawp mai. Hei sangkhat zakua sawmkua pathum vel phei kha chuanin a sing thum sang ruk dawn lai vel te kha kan budget te a lo ni tawh a. Thawrim uar kum an ti nghe nghe khami kum phei kha chuanin vawk kan vul ta ni TKP in kan vawk vul kha in kan sa chaw kan in pek chhawk a kan vawk hming kha thawrim uar kumi an tia chu chu kum tawpah kan talh ta a kha pawh kha zing talh tur ani avang khan helai hian ka han au a Na tlangval ro thang lian khan min rawn har ta. Pu Sam, Pu Sam, a dik lo tak kha tiang te ka mu thei lo TKP teng ka bang dawn beng chheng lutuk a rawn ti a. Kan vawk talh thawm pawh kha kan hma viau a ni. Tin kan hun lai khanin TKP sport kha kan uar viau bawk mai a. Sport pawh kan ti lo, Olympic kan ti deuh a ni. A chhan chu thalai te hi thlarau lam nunah kan hip theihna tur leh thalai boruak kan inkawm ngeih theihna turin tiang khanin sport kha kan nei kum tin mai a, kan sport ah te khan a changin Pu Buanga group te kan intia keini pawh kan nia, hei nula Taylor Rintluangi kha lungden hian thei khawp mai a, deng thui ber kum tin deuh a, a tawp ber a hnuhnungah khanin a deng tawi ta em em mai a, enga ti teh reng emaw ni, khami kuma A den tawi em em kum khan The Fallen Angel te kan ti maw? A tiang khan ni keini ho chu tiang vel khan kan vawk vul leh kan sport kha a nasa tin Kohhran kha nichina kan ngaihthlak ang khan Kohhran kha kan ngai pawimawh em em mai a. Tah hian ka ziak a, a kum chiah kha kua thum nge ni kua hnih nge ka hre lo. Kohhran in a ti rawh u an tih miah lovin TKP in biak in chung rawng i hnawih ang u kan ti a. Tichuanin sang li sang a veng seng khan biak in chung hi rawng kan hnawih vek a ni. Tiang khanin Kohhran a tih tur min pek te khatiang ang lampang kha kan ngai pawimawh a pu ro siam lian a phei chuan Kohhran khanin a nawh fe ah hian min hmang a ni ber mai Kohhran in tih tur a tih piang kha chu kan ti hmiah hmiah mai a ti ro u an ti lo an tih lo thleng pawn Kohhran tanah kan thawk a ni Krista leh Kohhran tan a ti thin pu ro siam lian a pawh hianin tiang chuanin tin lehlamah kan thalai ho kha pu ro siam lian a leh pu zara kha hei Fellowship leh thil tihah hian nuihza siamtu hi an ni thin a, fellowship hi special item tha tak an nei a, kan hlim viau thei. Tin, thil pakhat kan sawi leh duh chu, Sangkhat zakua sawmkua pathumah khan drama group kha kan indin ta a, committee tah chuan a ziak turin min ti a, Chinghne zinga beram no tih kha kan kan ziak a, kan chang ta a. Chu chu kum tluanin a khat tawkin sawmkua pathum khan Zobawkah te, Theiriatah te, Sethlunah te, khitah Zohnuaiah te pawh kan han saw a ni. Tiang khanin sum hmuhna tha tak mai kha lo ni ve bawk a, kan target pawh kha awlsam takin khang khan min tanpui. 94 ah phei chuan District, Lunglei District pumpui intihsiakna drama ah khan i chhuak ve ang u hmiang kan ti a, kan va chhuak a, Chinghne zinga beram no tih kha Chhimbial drama intihsiakah khan Lunglawn Kha TKP kha pakhatna kan ni. Cheng sang thum leh zanga kan dawng nge nge a, a lawmawm khawp mai a. Kha kha kan han activities ah te tin thing tan te, buh phurh te a khatiang kha kan uar viau bawk a. Tin a hrehawm ka tih lai chu keimah chuan Zaipawl conductor kha a hrehawm ka ti deuh ber a ni. Khami chhung khanin President nih pah khan Zaipawl Conductor kan ni tho mai a, Zaipawl in enkawl hi a lo hahthlak em em a ni tih kha ka hria a, marawh chu hei a nuam hle bawk a, chu chu a hrehawm viau in a nuam viau bawk a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, keimah Pathian khawngaihna ka dawng bial TKP ah khang lai khan President ah te tling lo takin min thlang a, tin TKP ka over hma hian Rawngbawltu leh upa ah thlantin ka ni ve tlat mai a, hei hi Lunglawn Kohhrana ka thlarau nun ti mai ang, thlarau lama development ka chan ropui tak niin ka hria a, hei kan Kohhran ah hian an awm ang em aw ka tia over hma a upa thlantin hi te ka inti a, insawi theihna pawh ni lovin Pathian khawngaihna avang liau liauin kum sawm kan over hmain upa ah thlantin in kan awm ve a. Nia, han sawi dawn chuan tiang khanin sawi tur tam tak a awm a, midang te pawh an sawi ang a, kan inzawt chawp zel bawk ang a, activities ka tih ang sport, Olympic tih vel, hemi mihring tak pawh inti sa tak pawh a kan in unauna tur kha kan hun lai chuan kan uar khawp mai a, khang kha tunlaiah hianin Kan thiam ta lo deuh maw ni tih tur a buaina chhuak lek lek te in sawi a, keini hunah chuan a awm lo. Nuih tur hi tam em em mai ni hei, Pu Kima te ho te a flag lian pui pui an zar a hei Pu Ro Kima te ho maw tiang khanin a group kha kan la na a, Olympic kan ti sport pawh kan ti kher lo kha tiang khanin a nuam khawp mai a. Tin lehlamah nichina in sawi ang khan mahni chhungkaw lamah erawh chuan chan leh kalsan tam tak nei a ngai a ni tih hi keimah pawh ka hmu a, mahse chung channa leh harsatna kan tawh ang te kha lehlamah chuan thlarau lamah malsawmna zel a ni tih hi ka hmu chhuak a ni. Awle, chu kan duh tawk ang e, sawi ve teh u. Awle, a nuam viau tan mai a kha i tumah khan sium lo ta zel ila i kan nui ho dar dar turah khan ngai la tin hriat reng tlak tur kha a tam ta riau mai a, amaherawh chu han sawi ngawt ngawt te kha a hrehawm ve thei a, i zaninah hianin i zaithiam kan sawm sak ve chu a, chu chu lo zai phawt sela chumi zawh chuanin a sawi tur khan mic kha i lo king sa leng a, kan chhunzawm leh zel dawn nia, i zaithiam i lo sawm mai ang aw. In lo me. Ka ropui tak a ni Pu Ngurchhawna hianin Pu Ke Ngurchhawna hian hla hi phuah teuh mai a, a bu ah khan a awm nghe nghe a, a bu pawh ka la nei. Christmas hla eng emaw zat khang bak pawh kha a phuah a, chu chu lar riau lai kha nei nghe nghe tun hnuah pawh hianin kan thangthar TKP te hian thiam zel teh u. Ni Pu Ngurchhawna kha hla phuah thin a, sulfa hi min en dik tir ziah a, a hun tawp lamah khan keimah thu mang lo in lo siam a, i in to del ta ni maw ka ti. HS Lalhmingthanga ka ni a, tunah chuanin Lunglawn Kohhranah hian Kohhran Upa niin Kohhran Assistant Secretary ka ni mek a. Lunglawn Unit TKP ah hian Kum hnih emaw chauh ka inhmang a, chhan chu lehkha zira ram pawn lamah Shillong lamah te ka awm bo vang leh sorkar hna thawka Aizawl lamah ka awm vang a ni a. Helai souvenir a lan ang lo deuh hlek hian ka hriat dan chuan 82 kumah khan Assistant Secretary ka ni a, 83 ah khan Secretary hna ka rawn chelh chho va, hei Upa H Ngurmuana te, Pu Buangtea Upa PC Lianbuanga te ho te nen khan min kaihruaitu te an ni a, an hnung zuiin 82 kumah khan Assistant Secretary niin 83 ah khan Secretary hna ka rawn chelh a, a hnuah chuan Aizawlah sorkar hna vangin ka pheisan leh ta a, ka inhmang rei lo hle a. Lunglawn Unit TKP a ka hriat reng leh kan chhinchhiah tana ka duh pakhat chu china kan hotute tan sawi tawng khan member te hian hotute Hruaitute thuan ngaichang hle a, thuan awi hlein ka hria a. Assistant Secretary ka nih lai te leh Secretary ka nih hnuah pawh khan tunlai angin lirthei te la awm lo va, bakah phone te kan la nei lo bawk a, mobile phone te la awm lo a. Salem atanga Three Gate thleng hian ke in committee kohna te leh committee bawhzuina thu te kan sem darh a, kan kal zar zar a. Tilai khan hotute thu kan awi em em a, theihtawp chhuahin ke hlir a kalin Committee kohna semin Committee thute pawh kan bawh zuin kum tluanin kan vir kual thin kha a ni a. Kha kha hruaitutena min lo kaihhruai dan a zirin hotute thu kan awiin engmah an thu kan hnial ngai lova, theihtawp chuan kan kal a. Tum khat chu Pu PC Lalsiamliana tuna kan BMP Secretary tinah khuan a u PC Lalthanliana Thante kha kan hruaitu pakhat a ni a, Committee ka ko a, Secretary ka nih kumin thlasik lai hian zing darukah Committee ka ko a, daruk hmah zi kha ka hre chiah lo tin agenda tamah zing karah Committee meeting ka neih dawn avang khan hma deuh hlek pawh ngaiin ka hria a, ruk leh chanve pawh tha viau nain rukah ko teng ka te darukah ka ko a, tichuan Upa Nalrinawma te, Upa Sichalhlira te, Upa Ngurmuana te ho te, kan hruaitute leh committee member zawng zawng kha a hun hma khan an thu kim thap a. Zingdar ruk rik hma hret, a rik hnu hret minute hnih velin ka tlaiin ka hria a. Hah deuhin minute bu nen ka inpawm phei a, ka kal phei hlawk hlawk a, kan lut chu min lo nuih dar dar a ni. E, zingdar ruk hma zir hrelo a ni mawn ti a, ka zak ang reng khawp mai, sen tan tan a. A hun taka tan turin kan adviser hovin committee member zawng zawng kha an lo thu thap mai a, an inpekna nasat zia kha zainah hian kan sawi lang duh a. Hmanlaia kan hruaituten an lo tih dan, tunlai thalaite tan entawn tlak tak nia ka hriat chu tih tak takna leh taimakna theihtawp chhuah thalai pawl a hlawhtlin nan leh Pathian rawngbâwl nana ke An lo pen a, ke kan lo pen thin khan in ka hria a, chu chu kan sawi duh pakhat chu ni a. Tin chu bakah chuan TKP hruaitu kan nih laia ka rilru awm reng vawi ni thleng pawh ka rilru la awm chu Paul a din hian fellowship kan ni a, TKP te, BKHP te, BMP te, KNP te pawh a awm a. Paul a din reng reng hian inpumkhatna hi A tha zawng ni lo, tha lo zawng na kal duh khawp mai a. Chu chu TKP, OB te leh hruaitu te leh fellowship dang te pawh hian Kohhran in pumkhat nei kan ven ngai hlein ka hria a. A kan hruaitu nih lai pawh khan TKP te chu tlema ven ngai, control ngai, advisor te pawhin a constitution leh Kohhran duh dan kala kan kal dawn chuan khalh ngil ngaiah min ngai a, a dik pawh dikin ka hria a. Chuvang chuan vawiini thleng hian Pathian rawngbawltu Kohhran member Pathian siahloh kan nih anga thuin awih tawn leh inngaichang tawn a, Kohhran pumkhatna ti chhe lo zawnga fellowship an theihtawp chhuah a, Paul-ah te leh TKP unit hnuaia group-ah te pawh hian theihtawp chhuah kan tan ngaiin ka hria a. Kan inpumkhat theih dan tur hre rengin kan upa te, advisor te thu ngaichang leh kan hruaitute ngaichang chunga inkawm ngaih taka. Inpumkhatna vawng nung chunga Paul-ah hian fellowship-ah hian ṭan kan lak ngaiin ka hria a, chu chu kan sawi lang duh a. Tunlai pawn kan hre lo lek lek thin a, chang chuan ah kei ka ni ve lawm le tia inlak len mai kha hlauhawm a, chuvang chuan inpumkhatna pawimawh zia hi sawi thulin ka hria a. Tin, TKP ka nih lai ka ngaihtuah thin pakhat pawimawh riau ka hriat chu TKP dinchhan thil tum tha tak mai thutiam te dinchhan te kan nei a, Chumi ngaihtuah lem lo chuan thil hrang hrang tih tur tha kan hriat kan tlar teuh a, kan list teuh a, tih kan tum a, hah zetin, tul zetin, a kum tawp lam phei chuanin a hah em emin hun kan hmang a. Nimahsela kan dinchhan leh kan pawl thil tum tih hlawhtling si loin kan awm thinin ka hria a. Entir nan target kan nei, target sang tak kan nei a, group tinin kan tuak a, target kan tuak a sum leh pai kan tuak ngah khan kan tum kha hlen ta mai ka inngai thinin ka hria a. Kha kha dik lo hlein ka hria a, chuvang chuan Pathian thuna sawi ang khan thil tha ti tur atan Krista Isua siamin kan awm a, chu thil tha ti tur chuan thalaite kan ding a, kan dinchhan leh kan thutiamah pawh a awm reng a, khawtlang thatna in unauna ti nghet turin ka thawk anga tih te a ni a. Chuti nih si chuan TKP te hian thalaite hian Kohhran kut leh ke kan ni a, Kohhran chu a thluak bur a finna bawm an ni a, Kohhran Committee te chu TKP Kohhran kut leh ke kan ni a, che thei ber, a chak ber leh a tam ber kan ni a, chuvang chuan sum leh pai thawh chhuahna ni kher lo thil tha, khawtlang leh kan ram tanna kan hnam tan thil tha ti tur hian ngaihtuahna kan sen pawimawhin ka hria a, tumkhat chu Bial TKP inkhawmpuiah Tuna ram thar kan tih takah khuan ka mu ka mu hlawhtling lo a, a zah pawh ka zak lem lo a, a pawimawh hle kan vawiin thleng hian khawtlang tana sum leh pai thawh chhuah nan kher lo a, tanpui ngaite tanpui zawng te leh rethei te dawm kang zawng te, home a awm te tlawh zawng te a, a inseng so zawng leh a insawr chhuak zawnga TKP rawngbawlna hi kan ngaih pawimawh thain ka hria a, chu chu kan sawi lang duh a. Tin, helaiah hruaitu kan ni rei lo a, thil pakhat ka ngaih pawimawh pakhat chu Kan hruaitu nih lai kan ngaih pawimawh em em chu Zaipawl hi a ni a. Kohhran Zaipawl a ni ang takin TKP, OB kan nih pawhin tel tura kan inngai hmiah a, kan dam a nih phawt chuan absent kan tum lo reng reng a. Theihtawp chhuahin Christmas hma November thla atangin Christmas thlapui kan zir nghal a, tui takin conductor te kaihhruaina hnuaiah TKP hruaitute leh member te kan tel thap thap a. Kha khan Kohhran hi a ti nungin kan rawngbawlna a ti nuamin ka hria a, tel lo turah ka inngai lo reng reng kan tel hmiah mai vawiin tunlai angah chuan a hruaitu chhuan lam siam thiam tak tak te pawh kan awm tan ta mai aw ka te pui ka ti a, tha tak tak active tak tak an tam laiin thalai te hian Pathian kan fak loh chuan Kohhranah hian Pathian thlarau hnathawh pawh nung thei lovin ka hria a, tunlai kan Kohhran chauh chhan te kan chak tawk loh chhan te leh pawl te pawh thlarau lama kan rona chhan chu Pathian fak kawngah hian Kan inpe tawk lovin ka hria a, mahni nge inbul an tan phawt mai la, tel ngei ngei tur ngai phawt mai la tichuan hlim takin Pathian kan fak ho theiin ka hria. Vawiinah hian TKP tena kan tih ngei ngei tur chu Kohhran Zaipawl kan nih ang rinawm taka tel a theihtawp chhuah a Pathian fak a, tin midangte pawh tel tura sawm a, mahniin hmahruai kha thain ka hria a, chu chu kan sawi lang duh a ni, ka lawm e. Aw, kei hi Cyril Famkima ka ni a, TKP hruaitu ah hian kum sawm chhung Pathian khawngaihna in ka awm ve a, ka lo telna chang ka lo hre har kha ka inchhir a ni, ka tal ho rei a, ka nau Lawmi khan U Kima hi chu aw tha deuh hian awm la, hruaitu hian an it riau che asin mawle ti thin a ka ngaihsak der lo va, mahse pianthar hnuah pianthar tak tak hnuah khan ih Pathian khawihna avangin Sangkhat Zakhaw Sawmriat pasarih kum atang khan Sawmkua pali kum thleng khan kum sawm chhung OB TKP OB ah hian Assistant leh Assistant Secretary leh Secretary nih kawp chhawk zak zak khan kum sawm chhung Pathian khawngaihna in ka awm ve a. Ih ka dam chhung hunah hian khawvel thil lampang ni lovin a hun nuam lai ber kha Pathian tan ka hmang ve kha ka lawm em em a, ka lo hmang nachang ka lo hre har kha ka inchhir a. Ih kan pension kan over san dawn pawh khan associate member ah tal ka awm ang ka tia mahsela kan ngaihtuah kan ngaihtuah hian dan ina kum bis thliah na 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 an tel luih kha tha lo in ka hre ta zawk a ka tel ta lui lui lo mai a nia ih that lai hun Pathian tana am theih pa tawp a kan hman hi A lo fin thlak ber a ni tih hi tun hnu thleng hian ka hria, ka inchhir lo reng reng a, tlangval that leh te pawh hi ka chak a ni. Nuam ka ti a, tin eng to a awm lo va, min phuartu awm lo inchhung khurah khawtlang thil engah min phuar lo va, hun zawng zawng kha i Kohhranah Pathian huang i Kohhran huang chungah thalai huang chungah te phei thei pa tawpin kan hmang a, a nuam a, i thalai hunah chuanin thil dawn kha a tam lo va, Kan committee te pawh hi agenda kan han phar a, kan han sawi ho tal tal a, a tha kan ti tlang tiraw, tha mai tiraw kan ti aw kan ti dual dual mai a, a nuam em em a ni. Kherh khan pui pui leh nge ni kheng kheng deuh deuh tanga rawn kherh rawn kalh kha hnial kalh kha kan awm ngai lo va, a nuam em em a, thil ti a nuam a, lung a rual a, kan hlim tlang a, a nuam em em a, hnatlang te a tam a, Sumtuak khan ramhnuaiah thing tum kan pu tawrh tawrh a, lung tum kan pu a, khati khan nasa takin zanah chak ai kan chhit a, sumtuakin kan che nasa em em a ni mahsela a hreawm lo Pathian khawngaihna zarah a lo nuam em em a, a zawng thlang chhang tlak a, i ka sawi ang khan Pathian lam ka lo hawi ve hma lo deuh kha ka inchhir ngawih ngawih a, duh ang pawn ka hun ka hmang tam thei ta lo va, nimahsela I nia china ka tuna ka hma lawk an sawi te pawh khan Kohhran zai te hi kan ngaihthiam a ngai a, keini pawh kan hun lai khan kum sawm chungah khan hawi khat lai kha chu kan lo pawng deuh hlek a niang kan hma zawnah khan Kohhran committee khan min tlemin min hmuh mawh dan te la mawi lo ni lo sela i min ngai thei lo lek lek a, chu chu kan hria a, chu chu tun hunah pawh hian a lang zeuh zeuh thinin ka hria thalai hruaitute pawh hi ni kan chah duh ve nghe nghe chu chu helai kohhran hi zai ngai thiam ila mahni sehseh mual khatah ti ngawt lo hian hei ka ti thin a kan kohhran chu lunglang kohhran chu I inkhawm, fellowship inkhawmah pawh tute inkhawm nge tih a hriat han chuang loh, inkhawm kan ka inrawi awm vek. A chanvo neitute atang chuan kan hre thin kan tih kha a ni reng rei tak kha keini hunah pawh kan la din chho zel a, hun a lo kal zel a, thil suk thlek, rilru suk thlek a lo danglam a, mahni sehseh mual hranah tih ang dawn dawn hian kan awm chho ta zel a, I ka vei em em thin a, ka sawi ve fo thin a, ngam tlak te leh thian te bulah te chuan tih thar leh a va tha e aw ka ti a, i ka va demna che u ni hauh lovin thalai hi in ni zual hian ka hria a, chu chu ka ve ni tih thar leh pawh hi ka duh em em a, chuvang chuan in inkhawmah pawh hian ka ngaih pawimawh em avang hian ka tel hram hram a, amar chu dik tak chuan kan ti ange Ka sawiselna chu ni lovin i in inkhawmah hian kan ti teh ang, chulai inkhawmah hian midang hi inkep lo mun chu aw ka ti kan thiam ve zawng mang loh la mak pui pui min sak pui a kan tui ve phak tawh lo maw kha kha i kin a hi ti ti se i ti nung chho zel teh u i lunglawn kan danglam bik na kan distinctiveness kha a tha em em a ni. I mi leh i min i te ni mahse la kan dang ve tial tial a, heng te pawh hi tih thar tha leh thawk mai. Tichuan, khan kha tlangpui ni sela hian tawi tein a point tawi te te kan ziak nial a, kan en mai ange aw. Umm ka sawi ang khan that lai hun hi hun zalen hun tha a nia, i Pathian tana thawhna hun tha ber a nia am taka kan thawh hi kan vanneihna a ni. Kan chak lai hun harsatna min phuartu engmah awm lo, duh duh a kal thei kan nih lai hi ta tangkai taka hman a tha a, am taka hman hi a tha a, chutiang tur chuan thalai te pawh ka sawmin ka fuih ve duh a ni. Tichuan Kohhran nichin a ka sawi ang khan Kohhran zai hi kan ngaihthiam a pawimawh khawp mai. I kan hma zawnah hian thalai chu kan lo chak kan lo pawng leh deuh hlek thin ve a, tun thleng pawh hian a ni ve zeuh zeuh thinin ka hria chung te pawh chu Kohhran zai hi ngaithiam ila tiin ka sawi ang khan fellowship dang te pawh hi i tawiawm intawiawm tawn ila inpumkhatna Kohhranah thawhna tha i rah tha duam chhuah tura kan nun kan hun hman thatna a nia chu chu uar deuh deuh ila ka duh a, vanglai hun that lai hun he hun thawl tha hi am takin Pathian tan hmang ila theih pa tawpin hmang ila kan that lai hun hi rei lo te a ni a, tichuan I hma saw zel turin ke pen ila, Lalpa lam en ila, Lalpa zai ngai ila, i hei a han ti phawng phawng thin a. I rilru fim deuh hian ti thuak thuak lo deuh hian thil ngaihtuah ila, mi zai ngai lai mite pawh mite pawh hi rawn peih ila a tha in ka hria tin i hei rei deuh ka keimah phak tawk chuan rei deuh ka ti mai a, tikhan kan tel ve a ni a, rilru hi rei tak thalai hian a awm a, a cham reng thin a, hei KNP hruaitu kum hnih lek kan nih ve pawh khan kum sawm teh meuh kha TKP KNP thawm awm chuan sermon ka ngaithla thei tawh lo. Ka rilru hi pe ka pe hlauh mai ti khan ka ve ka vei em em thin a chutiang mi chu ka ni a. I hma sawn zel tur hian mi zai ngaiin Pathian rawn chungin enge ni tha ang enge fel ang Engtinga ka tih ngan hian tan hian tan hian fellowship tan te kohhran pumpui tan ten enge a that zawkna tur tih te ngaihtuah a, mi zai ngai a, in thu ngawih rawlh te pawh thiam a ngai a, a chang chuan a zawk thiam lo zawk nih te pawh chan ve thiam te pawh a ngai a, chutiang tur chuan i hian tawi tein duhthawh takin kan sawi ni mai sela, zain hun kan hmang hi ka lawm em em a, i Ka tum ang in a bal te te min interview vel dawn emaw ka tia lo ni chiah si lo tikhan a tu leh nakin a remchang te awm leh kan la sawi leh tho ang chu ka lawm e. Ka hming chu SS Lamkunga ka nia, hei Lunglawn ah hian Sangzakua 74 kum khan ka rawn awm chho va, tichuan 1978 kumah bul deuh lekah kan sawi mai ang a, khilai Chanmari Pastor bial kan nih lai khan Theriat Middle Sikul-ah khian Upa Si Lalthlamuana hova camp buatsaihna khan ka piang thar ve a. Tichuan hun a lo kal zel a, hei TKP member-ah te kan han awm chho va, Ka rin loh leh ka ngaihtuah phak miah lovin TKP Vice President ah te min han thleng a, thlang a, tun thleng hianin a ngaihna hi ka la hret hlei thei mang tlat lo, eng nge nia vang leh chhan kha ka la ngaihtuah chhuak hlei thei lo va. Khuang kha i beng thin tiraw? Aw, beng thin e aw. TKP khuang pu a nia, kha ka hre ro aw. TKP ni bawk a, khuang pu a ni bawk a ni. Zaikhawm kut durh vek hian Christmas velah pawh Khuang a beng thei. Nia. Ka lai Chanmari bial kan awm lai pawh kha Chanmari ah te committee khan executive committee bial ah khan mi an dah ve vang kan va kal ve vang vang thin a zing ah te Sethlun ah te Theiriat ah te tiang khanin hotu te khanin theih ang tawk tawk ah khan min hmang tangkai ve a a nuam pawh ka tia tichuan Vice President ah te chuan min han dah ve nghal a, a ngaihna hi ka hrethiam lo va, kan President kha Upa Kap Tluanga a ni a, ama hnung zui khanin tikhan ka kal chho ve nawk nawk a, ka inthlahrung hrehawm pawh ka ti zawk mah mah a, awm dan pawh kha ka thiam lo zawk a, tichuanin khang TKP kan hun lai 86 leh 87 inkarah khan Group te kan han siam ve a, target tuak nan te kan han ti a, tichuan lung te, lungrem chi te kan thiar a, thing hralh tur, eh tur chi te, tuah tur chi tih te khatiang khanin kan thiar a, kan hah ve riau thin a, keimahni tawkah chuan amaherawh chu kan han hah na te pawh kha min ti hlimtu leh min ti lawmtu tun hnu thleng hian ka ngaihtuah hian a la ni ta fo mai a. A lawmawm hle in ka hria a, tichuan hei kohhranah te pawh zaipawl a awm hi nuam hi ka tia, zaipawl a kan awm chhung pawh khan hei kei phei chu tlemin ka aw hi a lo thum ve deuh mawni. Pu Dailoa hian mi hi a ti thin a, i aw kha siam rawh, i aw kha thum zawng hi siam rawh te hi mi a ti thin a, a thum zawnga han siam kha A kan bei nasa a, saw square te pawh hi hneh deuh hian a thumah khan kan tla thla thei ta a ni chu. Khatiang khanin a lo theih riau mai a, Mara chu tun hnu erawh hi chuanin a theih hian ka thei tawh thlawt lo va, a TKP a kan han awm lai zai te, zai pawl te kan han awm lai te kha a nuam em em mai a, Ringtu zawng zawng te u tia kan han zir chho lai te pawh chu Pu Sawia kha a kut hi a beng thlup thlup a nuam pawh kha ti ve Pu Sawi pawh khan khatiang tak khan Kohhran zai pawl te pawh kha a lo nuam kan ti riau a. Tichuan chinah thian pan a sawi ang deuh khan chak ai mai chher kan chhit a, khung pial tlep luiah khuan ka thianpa nen kan kal a, pial tlep thla vek a ni khutah. Pik mak thleng khuan eng chu kan man dawn chu ni maw ka tia, tlaiah hianin buhkem kan kang hmui a, tikhan kan han theh thla ve ringawt a, lungsum ang te te chauh hi a awm a tikhan a thlang a. Thui deuh thleng khan pial tlep che sual palh chuanin khutah Mengpui hnar lamah khuanin tling thlak daih theihna tur kha a nia. A mawngah kan thu a, chakai mai chher chu kan chhit chho ta. Chakai hrawl deuh deuh mai sawmsarih kan man chho ta a nih chu. Pial tlepah chuan thil mak niin ka hria a, chhunah te ka kal ka kal sia, hetiang ang khawp chakai han man theihna chu a va mak em ve aw ka ti a. Ka ngaihtuah let hian Pathian hminga kan feh chhuahna kha Pathianin mal a sawm a nih ka ring ta a, khatiang ang kha pial tlep luiah hian chak ai hi midang hian an man hi ka ring mang lo a ni. Chutiang khawp chuan kan hlawhtling tlat mai a aw. Tui sen tih leh thangkawn lui, ruang te lui ti rawh. Kha ang kha an awm riau kha. TKP khutah Pu Pu Rothanga te inah dar khat velah kan thleng chung u kan hawn a, kha kha Rokhuma khan a vawm hlum a, ak zel a ngawi te i ti ten awm a ka tia, kan han thleng chuan pawt lip ta sup sup mai a, a hawn tu ten ei tur nei lek loh khawp khan hei min lo hmuak tu khan an tlan a te ho khan nia maw an ei zo vek alawm maw te khan kan chung u hawn chak a kan chakai khawr kha kan hlawhtling viau a ni aw. Chuan kan han hnatlang tur thing tan tura kan han chhuak kan han zing chhuak te kha alu hi Pum lian deuh deuh hi kan pum chhum a, he a kal hmasa te kan insiam a, a kal hmasa tena an rilṭam tak tak hma an lo ei lawk ah kan ti a, tikhan an pai thin a ni. Keini a kal hnu hnu khan an chaw ei tur kha kan keng thla tikhan aw ramah te khanin chaw te kha kan ei ho ta a nuam ve ang reng riau mai thin a na. Ni e, TKP tih te Kohhran belh tlat te hi a lo nuam em em mai a, tun thleng hian Kei pawhin nuam ka la ti a, TKP khan a englai khan nge kan lo over tak aw te ka ti. Kan over lai reng reng hi ka hre lo reng reng. Kan hun lai khan over tih kha awm mi reng reng le. Awm maw? Awm lo maw? Kan remchan hunah kan bang tawp mai ti da mi. Aw ka hre lo aw. Over tih kha maw? Tun hnai te ah hian an siam ning ka ria. Nia tikhan kan theih ang tawkin Kohhranah te, TKP te kan han inhmang chho ve nawk nawk a, thiante hnung zui tak takin kei phei chu ka khawsa a ni. Khang lai TKP a Vice President a ka awm lai khan thil mak tak mai pakhat chu KNP Finance Secretary ah ka awm leh tlat pek a nih chu. Pawisa kha ka kut a rawn lut bawk si KNP atang khan. Thil mak tak chu ni tikhan hotute Hnung zuiin an kal ve tawk tawk a, Kohhran belh te TKP a awm tlat te hi a inchhir awm loh em em a ni tih hi tun thleng hian kan inchhungkhurah pawh hian kan naute kan la zirtirna leh kan la hrilh hriat te a la ni a, a lawmawm em em a ni. Aw a, kha kha theih tawk ni phawt teh se, phur chuanin kan la belh chah leng chu. Aw, kei hi V Rokima ka ni a, tunah chuanin Pathian leh Kohhran mipuite zarah Upa 2012 khan, 2010 khan min nem nghet a, tunah hian Kohhran Treasurer ni lai ka ni. Tichuan hei TKP hruaituten a ngaihna hre takin helaiah min han ko khawm a, Lawmawm ka tia amarawh chu kan TKP hun laia ka thinlung kan keu a, sawi tur bar ka hre lo a, helaia kan awm hnu hianin thiante zarah sawi tur a rawn chhuak ve ta zel a, kei hi kum 1982 September ni kua ah khan Lunglawnah hian ka rawn awm a. Executive Committee Member TKP ah hianin 1994 ah min dah a, kan committee hina hmasa berah chuan Pi Hmingmawi hei tu ei kan zinga Pi Rintluangi te inah hian kan committee a, chutah chuan agenda pakhat ka la neih kal hriat reng chu thingphurh hna tlang a ni a, chu chu Pu Sawma hun lai niin ka hria, Khutlai Mandir ah huan kan liam thla a, kan phur a ni. Kha kha agenda ka neih hmasak ber TKP a ka neih hmasak ber kha kan hotu ten min tihhlawhtlin sak a, tichuan kan phur a, nuam kan ti viau a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan Sangkhat Zakua Sawmkua leh paruk khan Finance Secretary ah ka awm a, 97 ah khan helaia Sabrina hianin an dah dik lo deuhin ka hria a, 1997 ah Assistant Secretary ka ni a, tin 98 ah Vice President, 99 atanga 2003 thleng khan President kum nga ka chelh a ni. A vaiin TKPOB kan chelh kha Keimah ah chuan kum riat a ni a, ka hun ka hun han ti mai la, kan hun lai khan i thil tawn ropui tak mai ka neih chu 2004 thleng khanin BLTKP hian President ka ni a, khatih lai khan Theiriat Pastor bialah kan la awm a, i kan inthen dawn lam hnai a, 2004 MTKP zawh kha chuan kan inthen phawk mai a, tichuan MTKP kha i kan hun laiin i a hmingin President ka nia kha tih lai khan i MTKP khawmpui lunglawn mualah a ropui takin kan dawl nghe nghe a ni. Tichuan i Kan hun laia TKP kan nih laia thil tawn ropui tak tak te chu sawi vek sen a ni lo va. Biakinn chei hi kan uar em em mai a, tun ang hi ni lo va. Tunah chuan light nen an che tawh a, changkang zel a. Tun hma chuan biakinn hma lamah mau kan tah a, chutah chuan far thing Kan thiat khat tlat a, chutiang chuanin Christmas tree kan buatsaih thin a, far thing kha zo bawk a mite kan va la thin a ni. Kha kha ka rilru leh ka ngaihtuahna ka lung ti lengtu vawi ni thlenga TKP ten an la chhawm chho a nia. Tunah chuanin light chi hrang hrang mawi tak tak a lo chhuak ta tiang hian an chei chho ta a, a lawmawm hle a ni. Tin, social work hi kan uar viau mai a, khatih hun lai khan social work ah te pawh khanin theihtawp kan chhuah hnu tlang te kha kan tam thei a, 70%, 80% te kha kan la tlang thin a ni. A nuam em em a, tuna khutlai biakin thlanga hall hmun te pawh khu sak a nih hma khuan khumi hram fai hma tlang te pawh khu kan nei a ni. Tin, Zai pawlah hian chinah khan Pu Hmingte khan a rawn sawi tawh a. Kan hun lai khanin zai pawlah hianin thalai hruai hna kan thawk si a, chuvang chuanin zai pawl pawh hi thalai te an tam ber si a tiin hruaitute khanin kan telpui tlat thin a ni. Executive leh Programme Committee member chu tel vek tur kan ti tawp mai a. Tichuanin khang zingah pawh khanin a President ber kha a thiam lo ber ka ni a, tel thar deuh te an han awm a, min han bel bul ve a, zan khatnaah chuan President hma pawh khan maw zai pawh conductor ka nia a thiam lo pawl i ni. Something group ah khan ka awm alawm. Chuan min han bel bul a, mahse zan leh ah chuan min bel bul tawh lo reng reng, a chhan chu solfai ka thiam lo em mai a, chuvangin zai pawl hla zirna ah hian Pu Sawma kan conductor a nih lai khan i something ho khan thingpui va lum rawh u a tih chuan a chhuak hmasa pawl tak kha ka ni thin a ni. Chutiang chuan thiam lo tak peih lo tak chungin TKP hruai hna kan thawk a, Zaipawl kan nih, Zaipawl pawh thalai te an nih avangin kan tel tur a ni tih hi kan thu vawn a ni. Khatih lai khan TKP Executive leh Programme Committee member te Zaipawl a tel lo kan awm ngai lo. Tun laiah hi chuan a ni ta lo deuh a maw ni? Executive Committee member te an thu vun hlawm mai a, heng te hi ka mitah chuan a kham ruh ang reng khawp a ni. Kha kha Thalai te hian in en deuh sela chu a tha khawp in ka hria. Tin, khatih lai khan TKP kan in hman lai khan chawlhni ai chuan biakin tlang hi darkar khat hi kan chhuahsan angem aw ka ti a. Sangzakua sawmkua leh pariat Serkawn a B TKP MTKP khawmpui kan nei a, beiseina tih thupuia kan neih tum a, Pu Sangvela challenge siamah khan kan chhang ve a, 98 atang khanin chawnghei tawngtai hei vawiin thlengin TKP te hian an chhunzawm a, khang kha a din tu pawl kan han ni ve thei a, lawmawm hlein ka hria a, khata kan ei ai te kha keng khawmin a tawpah chuan Pu Sangvela kha Tripura kal a, A fanu kha thluak lam tha lo vang khan a boral a, chutah chuan Chan Maria lo kal rem chang hlauh mai a fanu thih hnuah kan va ral nghe nghe a ni, khami kan pawisa thleng khawm khan tih te kha kan sawi duh a. Biakin tlang hi darkar khat vel hi chawlhni chuan kan chhuahsan angem aw tih tur a nia, hla zir tawngtai inkhawm leh thil ti reng reng khanin Biakin tlang hi kan chhuahsan vak lo ni khatih hun lai khan tunai chuan ni ta lo deuh ni te hian ka hria a, engpawh ni sela khawvel a changkang zel a, kan rinna te hi a changkang dawn a mun ta ni tih te hi ka rilruai hi chuan a awm thin a ni. Tichuan kan hun lai kan inhman ve lai tak tak khan pa kan ni tawh a, inchhungkhurah hian awm hi kan hman mang lo a ni. Amaherawhchu khatih lai khan E, kan in lama kan nu te min nghak tu ten fakawm hlein ka hria a, pa ni chung khanin theih pa tawp tih ke pih khan kan at chil a ni deuh ber e, i kan ti ngun ngun ringawt mai ni, i TKP rawngbawlna leh thil ti nih tawh chuanin engmah hian min dal lo hrim hrim a, e, chuvang chuanin khang te kha e, ka rilruah chuan an awm deuh a, chu chu ka sawi theih tawk ni sela kan la sawi zel ang chu. Ka lawm e. Ke Lalcham Liana ka ni a, TKP Lunglawn Unit rawngbawlna ah hian Pathian khawngaihna zarah Vice President te, Secretary, Assistant Secretary leh Finance Secretary te ka lo chelh ve tawh a, hemi ka chelh hun chhung hi kum sawm vel dawn tawh chu a lo ni ve e. Heng ka tih ka rawngbâwl theihna tura min hruaitu Pathian chungah lawmthu kan sawi a ni. Tin, hei Zainah hian kan hma sawi tawh ang khan Diamond Jubilee kum tirah lawmna chi hrang hranga kan Unit TKP ten an buatsaih kal chho zel a, hei kum tawp dawnah Sanghnih hma lama hruaitute interview a inkawm hona an han buatsaih hi lawmawm hlein ka hria. Chung zinga tel thei tura Pathian khawiahna kan dawng ve te pawh hi ka lawm em em a, tuna kan hruaitute chungah hmasain lawmthu kan sawi bawk a ni. Awle hei sawi tur a tam ve viau mai a, kan Activity thenkhat han sawi lan atana ka duh ve te khan sawi tan ang a. Sangkhazagoa 84 riat nga bawr vel khanin ka hria a, tunlai anga TKP sumtuakna slab chhun tih te kha awm ve lem lo a, bawng hi kan talh ve thin a ni. Zing dar hnih velah kan tho a, hei Pirin Tluangi te inah Pini Sari kan ti thin a, a nu kha Pini Sari a nia. Zing dar hnih velah tui an lum a, Pu Rohing lova te ho phur em em in bawng talh turin sum tuak nan ti khan saw lal veng kan ti saw chutiang sawn lal in te sawn la hung khup lova hung miah lovin lungkel ki eng emaw mai mai kha kawt vel saw nia tah chuan bawng kha kan talh a kan zuar thin a ni kha kha kan sum tuakna pakhat a nia tin chung te chu nuam kan ti em em a hei Pirin tluang pawh hian la hre chiang ang chu Tui a lo lum a, lo tho hma ve a ti kha nga in sawi sa kual te kha nuam kan ti a, khang hun lai te kha Zainah hian ngaihawm hle in ka hria. Tin chu lovah chuan hei work camp ah te kan kal ve thin a, Pu Vawra President lai nge Upa Ngurmuana tih pawh hi ka hre chiang chiah tawh lova, Beltheiah Christmas hmangin work camp nei bawk siin sikul kan zuk sa a, khang hun lai te kha A nuam mang e aw ka tia, hei aw khang lai vel bawr kha kan uak kem na kha bel thei khu lai hnai te tui kawk khua kha a ni a, tichuan ah Puzara zip hian kan kal a then kha a then zip chang lo te kha ke te khang kan kal bawk a, tikhan e kan va thleng rawih a, e Vanlalpui hi mi aw ka hre ta lo a, ka dar hi dar a siam a ni bik hleinem. Thing lian pui pui min put tir a tia khatiang khan a phun nuah a nuah then pu Vanlalpuia tlangval Vanlalpui hi ning a hre ta. Tin i hei Lalhawnga kan te si Pu K Vanlalsawma tuna hmun hlui a awm ta saw Papari thianpa hi chaw heh viau mai an ti thin a mahse A heh ah khan a lo lar mai mai a, he tlangval Sangte a tuna kan Pro Pastor Regional Director Gauti awm ta Rev Lalnunsang hi lo heh zawk daih mai an tia, khatiang khan aw a lar lo zawk kha heh zawk te an tia, work camp ah khan tiang te khan ka insawi sa a nuam a nuam ang reng viau mai a, tin chu bakah chuan umm mau kan pu thin a, inhlawhfakna kha tlem bawk a khang lai khan Berawkawn kan ti khulai ah khuan kei kha ah put ringawt ai chuan tin nghawng kawr kha kan keng ve ngial a, a lo pik ang reng bawk sia ka kawng hi ka tih nat pha ka phurhna lamah khang hun lai te kha ka rilru ah hian ka hre reng mai a, a hlawk tih avang khan ka intih na ve deuh a, engpawh ni se khang te kha Kan sawi duh a ka rilru ah chhinchhiah tur hi tam ve viau a, tin Tuichawng work camp ah khan Pu Vawra President lai hi niin ka hria, kan hah viau mai a, zan ah khan ih kan thian te ho kha Tuichawng lueh khan lo inbual a tikhan thim ang reng bawk sia nula nun mawi te ho la dam lai kha nia an lo in bual kual vel kha thla te khan lo la a, tikhan lo awm nuai nuai khang hun lai te kha hlim ang reng deuh hian zan hun te kha ka hah em em e tilo chuan kan hmang a khang hun te kha ah khang a kal ve te kha chuan an hre chhuak in ka ring a, a nuam phian mai a khang te. Tin Pu Vawra te hei Pu Muana te hi kan hrawn kha ni ve mai a, Sangzua sawmriat pali riat nga chho vel atang khan a hmingin hruaitu kha kan ni chho a, I Pu Chhuanvawra pa kha upa Chhawnkima a nia tah chuan Christmas Eve hi Kohhranin a hranga hman min phal sak a, chutah chuan Christmas Eve ah hian Pu Chhawnkima inah khan kan zai tlei var ve thak mai a, a van nuam e aw ka tia khang hun te kha tun ang lai hian ah han tih ve leh theih te ni sela emaw ah Khate ang kher lo pawh a han in pawl hlimna, Pathian pawlna tak tak neiin kan hun kha kan hmang ve a ni. Kan tlaivar thak mai a, khang hun te kha zan ina hetiang a min han ko takah chuan lung te a leng ve leh hle a ni tih kha kan sawi daw. Tin, Sangzgo sawmriat paruk kum khan planning mumal tak, project mumal tak kan neih kum kha a ni a, chung lai chuan ka la hre ve reng mai a, hei Pu Lalzunga te inah hian kan committee a nupui nula Lalthansangi kha executive member a ni khang ah chuan hall a committee room tih vel i kha awm lem lo va, mi inremchangah kan hruaitute inremchang chang te kha kan committee kohna kha a ni a, kut hmun hrang hrangah cheng kerh deuh a committee chang te kan nei a, chang leh helai biakin hulum lai vel a committee chang te chung lai chuan heti lai Pu Lalzunga te ina Zana kan committee hian Pu Romawia te khu East a kan rawngbawltu ni ta te ho nen planning mumal taka neih tih kha kan sawi ve laih laih a, khang te pawh kha rilru a awm a. Tin chanchinbu pawh hi Sanghazukaw 86 kum khan thalai aw hi tihchhuah a ni tan a, mi veng chanchinbu te kha kan awt ve a, tichhuak ve ang u tih kha kan han rawt a, tichuan hei kan zingah chuta editor hmasa ber Rawngbawltu Kel Thansang a ni ta. Khang laia tlangval Kel Thansang kha editor hmasa ber a ni a, zainah pawh tel ve nghe nghe hi rilru ah khang hun lai te ka min hriat chhuah tir a, rilru a lung a leng thar hle mai a, khang te kha kan sawi duh a, tin a tawp ber atan chuan sawi tur chu tam mai a. Hei Diamond Jubilee thupui Pathian hnaih rawh u, Jacob-a bungli chang riat tih hi keimah mimalah pawh hian a chiang ve em em a, Pathian khawngaihna avanga Pathian ka lo hnaih ve na hian vawiinni tun hun thlenga TKP kan nih tir la fel lo tak leh tling lo taka khawngaihna rawngbâwl hna kan ama khawngaihna avanga Pathian he min hruaina avangin upa hial te kan lo ni ve te hi Pathian min hruaina ropui tak a nia, Pathian hnaih hi a tha a ni tih hi Zainah hian Pathian thuin min hrilh ang hi hre thar leh teuh ila tih hi ka thutawpna ni teh se ka lawm e.